tu na hian global Oriens Nepal office kan meka kan office hi Kathmandu Thamel ani a kan chuang hle maya tu na hianin he office atang hian Kathmandu pon lam district danga bungrua thon chua ani a helai hi sales counter ani a chuan hetilai hianin waiting room ngal boka chuan tu na hian Oriens company Mizoram team kan leader ten en kan tlo me kani helai hi reception ani a hmun anuam khop mai office po thiang hima anuama chuan he tilai hian product displays na boka chuanin helai hianin meeting hall kan nei boka lai kan meeting hall ani a meeting hall po hi zau nuama. Can you please open it? Yes, thank you. Oh, he can meeting hall ni boka he ta hianin me I think 30 people can sit together here, right? Yeah, mi som thum vel an chutheya chuan he tilama hianin kan kal thazel anga lam kan kal thazel anga helaya hianin kan directors chamber room boka helai hi kan director chamber room ani a ta hianin kan director ti an local hian helai hi an mani tan bika office tour ani a he kan director ti room big ani a chuanin he tilaya hianin o he kan director te meeting an lo nei me kani. Thank you. All right. So, ta hianin hey server room te ama kan changtlung ani Oriens company hi pathian zara wan lam kan le zua yange aviu po atha a mun po anuama chuan he ta hian kalakal zolo ta hian kalakal zolo va come on excuse me zarkot vela la conference hall kan nei le boka hi leader te tana conference hall bi kan ni a chuan he lama hianin manager room kan nei boka hi manager room ani a kan manager room ani boka room nuam tak mai ta hian manager room le boka chuanin next chuanin discussion room an ta hi leader te na business meeting small meeting an nei ya thil enge mohan soi kho man du huna an nei theina turin enge thu tho theina hun ola nei theina tura ya ne he dilai hian hi projector po du chuan man theina omvek ngal boka chuan he lai hi workstation ani a chuanin helai kan ru zuai workstation helai hian office thil poimo na an lo tho da tur le poimo chi sang enge office file le thil tu le poimo te staff te na an lo tho na tur ani a chuan he po hi zau nuam khop meya hetiang office tra le changtung kan nei hi kan chuang we are so proud of it having a wonderful office like this. It's very nice to see. Yes. A great office like this. Yeah, sales counter. Yes, I have already taken some. Yeah, inside. Yes. Like here, so it one can sales counter ni a. Tu da hian hi product hi sang hemi company big Oriens company big hianin helai heng product hi an siama manufacturer ani boka chuan heng product hi Nepal ram chhum hun sanga thon chu ani a tu na hian kan tum dan chuanin Nepal ram atang hian foreign a zau zo ka heng product hi export kan tum ani. Oriens company te kan ba nei tang sa te hetiang company changtlung kan nei hi kan chuang em a chuwang chuanin hei Oriens Mizoram team ten kan tlo thei hi thian choi ni zara wa inia kan tlo thei kan lom tak zet ani
We are so proud of our new office here in Nepal. It's a beautiful, very, very beautiful. Hello, Oriens Mizoram team. Hello. Ano am kan tiem Nepal office chu. Kan lim tlang ti ra u. Yes, boss. Ve na hun thatak kan nei pathian zara kan damanga pathian shwai na in nexa tlole chau tu mangu o. Bye bye ile.